So thing hi thlai hrisel takle tangkai na nga tak pakhat ania chu mai ni lovin mui merpol chi hrang hranga kan hmangin kan pol na sa hle bawkani ama ero chu atangkai na kan hre tam lo pawh ni mai the chu wangin he video hi lo en chhun zum zel dunia he channel hi lo subscribe lo ni chon khain mi lo subscribe sakla video tam zo ki en chhun zum zel theinan notification bell kha mi lo mi sak ve nge dunia thing channa thuruk pariat karon soidona khanna tan chuan kan taksa acid reflux ta na tha ema kan taksa acid reflux kan ti mai thin thi phi ani a thin thi nei thin tan chuan ei tam hi apoi lo hle ani chu mai ne lovin taksa avung nei thin de tan phei chuan ei tam hi poi mo hle ani pani na chuan vun ti moina na tha ema so thing po hi vuntan tangkai takmai pakhatania ama ero chu alang chhuak khar dewa nga video angai ani so thing hian kampum puya pai traina konga na satakin tangkai na anaya bang in heng kanbolte arnging te nei thintan phei chuan engenge ei tam hi poilo ani pathumna chuan cancer nei na chance atiniam ani so thing hi cancer dam doi tial va soi chia tur chu ani chuang lawa ama ero chu University of Michigan Comprehensive Cancer Center a doctor de chuan so thinga hian cancer do theina tur tam tak an mu chwa thu an soini cancer nat na do thei tura dam doi am mu chwa hun chu alarai me thei chu mi ma a kan lo in ven lok ero thil tangkai tak ani nge yang palina chuan pai toina tan tha so thing hian kong tam taka hian kan pumpui khol hin satakina puya pumpui lama har sana nei thin te tan ei tama thale ani so thing hian kan pumpuya rel te chu ati hadamin na satakin apoya wangin pumpui tan tangkai hle ani pangana chuan luna nei thin te tan nilenga office an ha thokle zirlai te tan ei tam hi apoi lo hle a so thinga changna umzani chuang ri chuan zoi in changna tam tak a pebok thina chu mai ni lovin so thing hian side effect anei lo awangin ei tam hi apoi lo hle ani parukna chuan thau apai ni tina dai nei thin tan chuan ei tura so thing pol hian rina te chu nasa takin ati kiama kan taksa calorie te chu nasa takin ati niam turin alo pui mai baka kan pang timur te chu alo ti chaktel bok ani pasarina chuan sugar ve ngania sugar kan ti mai hi ei tur pek chi hrang hranga hian omdua kan hriat lo lam le kan rin phak lowa thleng hian thina zun thlum nei tan chuan invenan ni tina gram zani dal ei hi invenan ei thale ani pariat na chuan nat na laka min veng ni tina kan thel ei tam taka rangat po hian nana tam tak nei the kan ni lai kan tak saral veng tu le nan na laka lo him tu te hi ti chakin so thing ei tam hian theng kan ral veng tu te chu na satakin lo puina lo ti chak zwa sau thini ole kan zo le tareng mai he video en hun chung chu alo zo le tareng mea kan video hi lo pui ve ni chan khonga in mi lo subscribe sak ve nia ndo me